Rairahtea tui chawi chu a lo let har tak em avangin Rairahtea nupui chu a mangang ta hle mai a, chutih nak lai chuan nau a vei zui leh ta nghal a, nisen sa hnuaiah chuan nau a hring ta a, fapa duhawm tak mai hi a hring a, nau a hrin fel hnuah pawh a pasal chu a rawn let leh tak loh fo avangin kawr pawl hovin an man a nih ngei a ring a, a tui lah chu a hal tulh tulh mai si a, a fapa hrin hlim chu a mut a, tuikhur a thlen chuan a pasal chu kawr pawl hovin an man ngei a ni tih a hre ta a, a pasal awm ta si lo chu a mangang zual sauh va, chutia tui a chawi hlan chuan tuma enkawl lova nausen leng bat bat chu van chung nula hian a lo hmu a, tha a ti em em mai a, lawm a chak ta tlat a. A en reng lai chuan nausen chu a rawn nui ver ver a, van chung nula chu eng dang mah ngaihtuah lo hian a nui ta hawk hawk a. A thiante chuan engtizia nge i nuih tak mai an ti a, ani chuan a khuta nausen mahni chauh a awm khu a lawmawm em a, min ti nui a ni a ti a. A thiante hnenah chuan nausen mahni chauh a awm ta chu a khawngaihthlak awm em a, siamah ka duh a ni a ti a. A thiante chuan zuk siam la ti nia an ti a, vanchung nula chu lei lamah a thlawk thla a, nausen bulah chuan a tum a, nausen hnenah chuan i hming chu Chhawna Bawra za a ni ang a, i chalah ni leh thla a chuang ang, i ṭah chuan i mittuiah rangkachak a luang chhuak ang a, i nuih chuan tangka i phuh chhuak ang, nakinah i nu tuichawi a lo hawng ang a, lo hrilh ang che. Tin, lui khu inkan dawn chuan i nu chuan pua che sela, puak puan hmawr hi tuiah chiah sela, hma lam pawn tial tial, hnung lam thuk tial tial ti zel rawh se. I nu hnenah chuan engkim i lo hrilh vek dawn nia, a ti a. Nausen chuan a lo en kiau va, van chung nula chuan van lamah a thlawh chhoh san leh ta a. Nakinah chuan a nu tuichawi chu a lo hawng a, fiah zet mai hian a lo en kiau va, a tawng ta reuh va. Ka nu, ka hming chu Chhawna Bawra za a ni a, ka chalah ni leh thla a chuang a, ka nuihin tangka ka phuh chhuak ang a, ka ṭahin ka mittui rangka chakin a luang ang. I nu chuan lui a kan dawnin puak puan hmawr tuiah chiah sela, hma lam pawn tial tial, hnung lam thuk tial tial ti rawh se, tiin min siamtuten min hrilh a ni, a ti ta mai a. A sawi lai chuan a nu chuan mak a ti em em mai a, a lawm em em bawk a, a tawng chu hriat leh a chak a, eng a ni Taite han sawi leh teh a ti a, nimahsela nausente chu a tawng leh thei ta lo va, a thusawi avang chuan a nu chu a hlimin a lawm a, a natna zawng zawng te chu a kiang ta vek a, a rilru hahna zawng zawng te pawh a reh ta vek a. Phur takin a insiam a, a kawng zawh lai chu a zawh ta hnak hnak a, nakin deuhah chuan lui lianpui mai hi an thleng ta a, daikhai theih hmel pawh hi a pu lo va, Chhawna Bawra Zanu chuan a fapa thusawi kha a hre reng a, nau puak puan hmawr chu tuiah chuan a chiah zel a, hma lam pawn tial tial, hnung lam thuk tial tial a ti zel a, tichuan harsa lo takin luipui chu an kan thei ta mai a, an kal zel a, Nakinah chuan khaw ropui tak mai hi an thleng ta a, thlenna tur hre lovin an tei an tei a, veng hmawra hmeithai inah an thleng ta ngawt a. Hmeithai chuan Chhawna Bawra za chu a awm a, a nu chu nitin hian a feh thin a, a feh dawn apiang hian a nu chuan, Ka pi, ka nau hi lo ti nuiin lo ti tap hauh suh ang che, a ti thin a. Pitar chuan a sawi ang tak chuan a ti nuiin a ti tap ngai hauh lo va, vawikhat chu Pitar chuan vawiin chu ka lo ti tap ang a, Ka lo ti nui teh reng ang, engtin nge a awm teh reng? a ti a. A nu kal liam veleh chuan Chhawna Bawra za chu a han vel ta a, a mittui chu rangka chak tuiin a luang ta ngei ngei mai a, mak a ti hle mai a, E khai, nau tha nih hi le, a ti a. Naute chu thlem van nan artui a chhum sak a, artui chu chhuatah chuan a hnum vel a, a tap chu a bang a, a nui leh ta hawk hawk mai a, a nuih zo chuan tangka a phuh chhuak ta uai uai a, chu veleh Peter chuan E khai, nau tha, nau tha, hetih vang hi a lo nih hi, a nuin tih tah a phal lova, tih nui a phal loh ni a ti a, a paw lawk a, a tlan bo pui ta daih a, tlaiah chuan Chhawna Bawra Zanu hnathawk chu hah leh chau tak maiin a lo hawng a, An in chu a lo ruak huai mai a, a fapa leh pitar chu an lo awm ta hauh lo mai a. E, a lo ti nuiin a lo ti tap a nih hi, a van pawi tak em ve aw, a ti vawng vawng a. A fapa zawng tur chuan a chhuak ve ta nghal a. Rei tak a zawn hnu chuan a ngaihna reng reng a hre ta lo va. Hmeithai pitar inah khan lungngai leh khawhar takin a kir leh ta a, amah chauhin a awm ta mai mai a. Pitar khan Chhawna Bawrawza chu ram hlat takah a tlan bopui ta daih a, ama fapa angin a nei a. Chhawna Bawraza chu a lo thang lian zel a, a lo tlangval ta a. Tlangval hmeltha tak leh huaisen tak a ni a, a fing em em bawk a. A rualpui zingah tuman an tluk lo va, lal ropui tak a lo ni ta hial a. Tuma neih ve loh sakawr thlaki sen nufa duhawm tak a nei a, a hming a lar phahin a ropui phah hle a. Pitar lo kha chu nu dang a nei ang tih ngaihna reng reng a hre lo va, a nu khan beidawng lovin a phak ang tawk tawkin a zawng reng a. Mi ka atangin Chhawna Bawraza lal ropui tak a awm tih a hria a, a lawm em em mai a, a hnena zin turin a kal tawh a. Chhawna Bawraza chu a va hmu ta ngei a, a lawm em em a, a nu tih a inhriattir nghal mai lo va, I nu ka nia han ti ngawt sela, Chhawna Bawraza chuan a lo awih ngawt dawn si lo va, rilru inbuan reng rengin a awm a, Chhawna Bawraza inah chuan mikhual thlenin a thleng ta rih a. Zanah chuan inhnuaia sakawr thlaki sen nufa chu an inhrilh ruh a, sakawrpui chuan a naute hnenah chuan, Ngawi teh, Chhawna Bawraza pawhin a nu a hriat loh chu a han ti a. Chhawna Bawraza chuan a lo hria a, mak a ti rilru hle a, Ka mikhual pitar hi ka nu a lo ni reng emaw ni le? a ti rilru a, a inngaihtuah nasa ta mai a. A tukah chuan Chhawna Bawraza chuan a mikhual pitar hnenah chuan, Ka nu i ni elaw? a ti ta phawng mai a. Ani chuan, Ni e, Taite, nang hi ka fapa i ni a, kei hi i nu dik tak chu ka ni e, hun rei tak chhung ka zawng tawh che asin, a ti a. Chu veleh pitar kha a lo tawng thuai a, Eng thu nge maw i sawi tak mai le? He nui hmuh pawh i la hmu ngai si lova, i sen tet a lo chawi lian tu che ka ni si a, min hai ta mai em ni le? a ti a. Pitar te chu an inhnial buai ta chiam a, an inbak kaih titih ta mai a. Chhawna Bawraza chuan, Awle, tunah hian ka fiah ang che u. Ka nu tak tak leh tak tak lo chu ka hre thuai mai ang. Kawngka lamah ka ding ang a, nangni pahnih inchar lamah in ding ang a, kei ka lo ang reng ang a, ka ka chhungah ngei lut turin hnute tui in insawr siak ang a, ka ka ngeia lo chik luh tir theitu chu ka nu tak in ni ang, a ti a. Chhawna Bawra za sawi ang chuan an han ti ta a. Pitar chuan a han sawr hmasa a, a hnute tui chu ngil takin a kal phei char char a. Chhawna Bawra za ka a thlen dawn veleh a kawi tlat zel a, a awmah te, a hmaiah te, a banah te a chik berh ta phung a. Mikhualnu chuan a han sawr ve ta a, a kal kawi hle a, nimahsela a ka thlen dawn ve leh ngil takin a kal a, a ka chhungah ngei chuan a chik lut ta zar zar a, mikhualnu hnenah chuan ka nu tak i lo ni ngei e a ti a, an inkuah vawng vawng a, Peter hnenah chuan nang ka nu tak ni hlei lo rei tak chhung ka nu i lo ti mang ang a, dam tlak pawh i nih loh hi a ti a, Peter chu a sat chhum ta hmawk a, luipui a len bo tir ta daih a, a nu nen chuan hlim takin an awm ta a. Nikhat chu Chhawna Bawraza chuan ka nu, pa hi ka nei ve emaw chu a ti a, a nu chuan nei e le, i pa chu a tirah chuan hausa tak leh thil ti thei tak a ni thin a, nimahsela a lo rei thei ta em em a, kan ramah ṭam nasa tak a lo tla vei nen pem a lo ngai ta a, Ka pai lai che hian kalkawngah kan kal laiin ka tui a lo hal ta a, tui chawi tura kal chu kawr pawl hovin an lo man ta a, nang hi ka hring ta che a, Peter hnenah khan kan awm a, ka hnathawh hlanin a lo tlan bopui ta daih che a, nasa taka ka zawn che pawhin ka hmu zo ta reng reng lo che a, ka hmuh leh ngei che ringin beidawng lovin ka zawng reng che a, a tawp a tawpah chuan ka hmu leh ta che a nih hi, i pa chu kawr pawl ho salah a awm ngei ang. A dam pawh a dam meuh ang emaw chu le? a ti a. An nun hlui liam tawh hnu zawng zawng te chu a hrilh ta vek a. A nu tawrhna nasat zia te chu a ngaihtuah a, a nu chu a hmangaih zual sauh a, duatna men lovin a duat ta a. Chhawna Bawraza chuan a pa zawn chhuah tum chuan vai ho chu a chah khawm ta chiam a, vai lal ropui tak tak te chu an rawn zawn nul nul hlawm a, an nufa chuan an lo thlir reng a. Ka nu, ka pa chu a lo tel ve tawh em? a ti thin a. Ani chuan tel lo a ti zel a. A tawp a tawpah chuan hren pereng chhe te keih hian a lo kal hne hne a. A nu chuan, Khu ta khu, i pa chu ka hmu e a ti ta hlut a. Chhawna Bo Raja chuan a zuk man ta thut mai a. Ani chuan a hlau em em mai a. A tal vak a, a tal chhuak a, a tlan bo ta daih mai a. Chhawna Bo Raja chuan a zawng a zawng a, a hmu thei ta lo va. A beidawng duh bik lo va, vaiho chu a chah leh ta a. Vaiho chu an lo kal leh ta nguah nguah a, Chhawna Bo Raja te nufa chuan an lo thlir reng a, a tawp a tawpah chuan a pa chu a hmu fuh leh ta hlauh a. Chhawna Bo Raja chuan a pa a hmuh veleh chuan a chhip samah nghet takin a man a, ani chu a han tal laih laih thin a, nimahsela a tal chhuak zo ta lo va, a hlau em em mai a, a khur a khur mai a. Ka pu, hetah hian min that law law mai rawh, tiin a dil chiam a. Thawna Bawra za chuan, Ka that dawn lo che, a tih pawhin a awih thei lo va, a khur zawih zawih a. Chhawna Bawra za chuan, Hlau suh, ka ti na dawn lo che, ka inah ka hruai dawn che a ni, a ti a. Ani chuan hlau leh khur chungin, Ka pu, i inhmu tlak pawh ka ni lo ve, min chhuah mai rawh, a ti tlat a. Rei vak lo an inkeih hnu chuan lal in ropui takah chuan an lut ta a. Inchhung an luh chuan thut phah nuam takah an thut tir a. Chaw leh saiin an hrai puar a, thawmhnaw tha ber ber an hak tir a. Chhawna Bo Raja chuan, Kei hi i fapa ka ni alawm, a ti a. Ani chuan a awih duh chuang lo va. Chhawna Bo Raja chuan a nu chu a ko lut a. An han inhmu chu Rairah te chu thlarau hmu ta ang mai hian a meng awn awn a. Rei lo teah hlim leh lawm em emin an inkuah ta vawng vawng a. Thil awm dan zawng zawng chu an inhrilh tawn a. An sawi tawp hlei thei lo va, an hnuk a ulh a, an han tap leh rih thin a. Hlim takin an awm ho va, Rairah te chu rei tak chhung a cham a, nakinah chuan a hawng ve leh ta a. Chhawna Bawra za chuan nupui neihzai a rel ve ta a, ngaihzawng hmeltha deuh mai pakhat hi a nei a, hmelthain fel hle mah sela an retheih em avangin Lalin a han neih meuh atan chuan an iai sak tlat a, an khaw thenawm lawka Lal fanu hmeltha tak chu nei turin a nu leh a khuate chuan an ti a, nimahsela an khua nula hmeltha tak Mi rethei fanu chu a duh tlat avangin a nei ta zawk a, fa pahnih hmeichhia leh mipa a nei a, mipa hming chu Rengtea a ni a. Chutia hlim taka an chhungkua an awm ho dial dial chu ramhuaitu neih hian a it sik ta tlat a, tihchhiat dan mawlh a ngaihtuah a. Rangka chak Sakhia a changa khuaah chuan a lut ta zen zen mai a. Chhawna Bawra za chuan a lo hmuh chuan man atan a it ta tlat a, a sawkawr thla ki sen nen chuan an um ta vak a. An um phak lek lek thin a, man theih loh tawkin a awm leh thin a, man theih loh deuh si hian a tlan a tlan a, mual let liamah hian Sakhi chu putarah a lo chang a, Chhawna Bawra za chuan ka pu Sakhi tlan i lo hmu em? a ti a, putar chuan hmuh zawng lo mai a lo ti a, an hmuh loh laiin Sakei a chang a, Chhawna Bawra za inring lo lai chu a bei thut a, a ei zo ta vak a, a ei zawh hnu chuan Chhawna Bawra za lemah a chang a, a thawmhnaw te chu a inbel vek a, A sakawr chungah chuan a chuang a, Chhawna Bawra za in lamah chuan a kal ta a. Lehpekah Rengtea, Chhawna Bawra za chanchin kan ngaithla ho leh dawn nia.